ka channel min lo subscribe tu te chong zong chunga lom thu ka soya min lo hlut sak zel turin ka ngen bok cheu ani mangai na ra chuwa aziak tu lian pari te i thian pa mare mi bulai thi soidan ka du zong ani ha ulo ania anun konga iron rol ve ker ya trul lawang itu soi manga chuan lungai kuna bedon na khora hruailu itum ti na ani nang ni in a khris hole in tiketri pi ho hi eng ti na ma in ni bik lo enge mo huna khul ve mai theile misul hrem tai ma fe fe hi in tam e mai he tiang lam thu hi chu ron soi tam vak du lo mai ro be sia chuan ati a rem pui chuan beya khatia iron ti ve kher po angai lo pathian thu min hrilani ve maya ka du le ka zomanga ka du lo le ka zom lowanga ka thu ni mai ati a be se chuan chutiang khera in hril kha angai lo mi ten enga ma an ngai lo che tiang zonga soipo angai lo a in mu si thlak lutuk ati punga pisiami chuan beya irthiam lo ani kha chutiang zonga soi ani lo kha alo ti ve a be se chuan nang po chu if anu thup moi tumin lo tran pui te chaisu than tluanga hi kangai sang ti lo ro u in be se ang chuan atran pui thei ngut ang chumo ati a rempui chuan min tran pui ro se po kan ti lo chutiang zong chuan la koi su nang ma jok hian ani mai mi mu sit jok chu ati be se chuan ka mu sit lut tuk lo chu ani yang hele chen hi ka pui to chen lom le i safar tur po hi vi eng za nge ka chan to che ka tran pui che wanga tun hi thleng thei in ni lek lo mo ani lom ni pisiam i fanu hian min va tham lo deuh ve ka nei ringa rui ve mai mi thin ani lom ni an u naw na vin chu wangin khatiang zong chuan vei khat ma min tong khum to su se ati ta hloi maya achuak taw ta ngonga pisiami chuan mami vatilungoi te ani hi alo thin urphian ange then rual dang han kom thei po ini velo beyala in athik thu te kha alo pe cheve ro pui box si a asoi ang deuh kha ania kan mang an po min tran pui tu le kan harasan na ingkim min tran pui thin tu alo ni box si a ati a rem pui chuan ka tilung oi lowang adu le tikhan ti taw kum khuwa ro se tu na tang chuan ami tran pui na til lawa ko sak ve hi ka tum to don a chapo si an ho sak na mangin mi chal dela tran pui na mang khong manga mi pong la ka tum boka azak theilovin mi kara azak deuh min siam hi a hrat e mai kaning to tak zetani atia than tluanga chuan azia lo hle mai i thian pa chu ani po kha pathian mangai tak ani thowa adin mun zong te hi pathian pek vek ani engti khuna ema chuan ala har chuak ve mayang atan kan tung trai angai ni kha ke po hi tong trai pui ka ngai na sa em thawania min lo tong trai pui ve thin don nia khonge ke po kan tin ve to nge khonge zowa hi amutu emni le ti in pindan chu avabi a zowa chuan bible hi alo chhir mola zowa iti tha ke po min lo tong trai pui ve thin don ni o ati a zolian chuan utluang enge kanu le ka u chu an le keila chuan ka hril ve thiam si lova an tan tong trai mai lo chi ti thei ka nei ve lo ni hi beidon mel tak hian alo ti a than tluanga chuan ni soi thiam khera ngai lo tong trai na hi apui mo in kan man ro nei that ber ania beido long lovin tong trai zel ro a hun taka pathian chuan a hna chu aron thok mayang atlai to sia ka ho mayange mang tha le atia ole mang tha mai le zolian chuan atilet ve a than tluanga chuan rempui te nu fa ho chu a khoi em a ve hian a ve ani ta ber mai an ma ni in chung khura po chuan a tong tlem pha em ngai tu na chu englai pun rempui hne na chuan om renga chutiang taka a ve rempui la chuan engma a hre si lo thala in khom zan ani a than tluanga chuan rempui chu som chu mai thei ringin akal sau sawa anila chutiang lam hoina lo ko sata si lo a chung te la chuan a len na lampo an hriat lo thu anu soi tamai si a
than tluanga chu ril rungui le hril hai tak mai hian a let le a lu tiang reng chuan a hun a hmanga a zir lai erawh chu tha takin a pass hrama ama a ferin rual a lo pawl bawk a lawmpui tu neuh pawh anga hle a thalai pui te pawh in lawmpuina thil pek an hlan a lian kimi ama lo duh ve em thun tu beidung duh mi lo lo nghak fat tu pawh in thil pek te a rawn pe ve bawk a than tlunga ve thung chuan a duh lo hle a vui tam tak a hnar tawh a chuti chung pawh a ala beidung duh lo chu ani chutianga nula fel le tha ten an du em lai chuan ani erawh chuan hmeichhe awm tha duh lo le rui hlo ngai mai mei thai fanu en kul pawh hlawh mu mal lo mani tal mai chu a hmanga in a thinlung zong luah tu atan a han tawng tamai chu ani si ale a chhung te le a thian te chuan han hria se zong mak an ti in an va han en hniam ngal dawn chiang em engtin nge a in thup reng thei anga engtin nge mangai nei reng chunga midang a nei thei tak ang le olalpa rempui hi katanai ruat ani chuan eng pawh huamin ke en kol mai anga chuti ni lova keima duhna mai a kal tlang puia kalo in ruat chop ve mai ani chuan ka ngai tuan atang hian min lakin sak ro ti te in atong trai fo thin zan khat chu in khom turin ama chuan a kal hnak rempui chu a va sawm pawh ni ila a duh le chung lowang a thian huat emaw ka hlawh le lek fang awm si a ti a hall bul a thlen chuan in kil thim deuh laiah chuan thawm ri ser hi a hreta a binga verh ta riau mai a khawlah chu a hnim ruia a vawt sur mai bawk si a phun ser chu a han hrenon le a than tluanga chu a ding chawt a tute nge an nih hriat a chak ta thlat mai a hall kil sir lamah chuan a dinga ban chuan a in phena an lo lan chu a nghak tarana rei pawh ding hman lo hmeichhe pahnih hi an ran kun chhuak den a than tluanga chuan tute nge an nih hriat chian tum deuh chuan a lo en kar a chumi te pahnih chu kawngpui eng lai chuan an ran chhuak ta a than tluanga chuan tute nge an nih a hre chiang ta hle mai rempui le a thian nu mami an lo ni reng mai a churai hmunah chuan engtia kal nge an nih pawh a hre ngal mai a mahse khawnge beiseia ala rawn tel ve tlat lo an kawm ve lo em niang a tel ve ta hauh lo mai beiseia a tel ve lo awang chuan a thaw huai a thawk lawka rempui chu va kuah chawt a rempui lalpan a hmangai che sin vati phawng mai chu a duh rum a mahse chu tianga han tih chi ani si lo an kal liam hma chuan a thlir renga an pahnih chuan a in kuah an pai nok a an liam tak hnuah chuan a din atang chuan a kal sawn ve ta a biakin lampan chuan a kal chat a in khawm chakna reng pawh a nei tawh lova tawngtai han sam tur pawh a hre tawh bawk hek lo in khawm chu ban thuai a rempui te in lama kal ngot mai chu a ril ruah awm tawh a ban hla an sak lai te chuan a phun sual nok renga ban vele chuan a chuak ngal vata tuma be tawh lova kal tlang nal a tum lai chuan a thian ten tluanga an rawn ti takah chuan a ding muang ve leh ta deuh a tluanga i zirna lamah i hlawh thlin awangin a lawm awm hle mai tiin an rawn chibai nak a than tluanga pawh chuan ni a lawm awm khawp mai ke pawh ka lawm tak meu ani pathian in min tanpui ani a lo ti ve a lian kimi pawh chuan a rawn pan hnai a utluang zan in chu zai te inah thingpui in kawi nga lang uhmiang a rawn ti a than tluanga chuan makim zan in chu ka va hman lo ve mole ka thian pa inah ti tur pawimawh tak ka nei a ka lo kawi ve lo mai dawn emawni le a ti a mahse lian kim mi le zai chuan i hman tur ani i thian pa inah chuan nat tuk lamah i kalanga ni mai lawm engemaw kan sawm ve che hian chhuan lam i siam mai zan in chu i pathei lowang chu baka tunlai te hian inun a dang lam tlat rawng bawna lamah in thlah dah sawt bawk si a ti a than tluanga chuan ka hman lo tak zet ani min hre thiam te u ka buai deuh tlat taka nak tuk lamah lo leng ta che u a ti a lian kimi chuan nak tuk te chuan engtin nge kan hmanang office a ngai lawm tirawh zai kal mai ang tluanga i lo mak hle mai chhate ma in mi thlak hlelhna pawh i nei ve lo em ni a ti a than tluanga chuan ngawi te makim ka thlak hlelh lo wang che pawh ni lo hetiang lamah hian kil ru ka pe thei lo ani
eng pawh ni sei inun kawng ka dal lo ve a ti a lian kimi chuan anih hle tak chu kal rawh i ṭul em mai i duh a in kan ti buai thui ta deuh chiah a pawh kan ti hle ani zai tirawh i kalsan mai ang a ti a an kal ta dai a than thlawng a chuan lian kimi tawng chu hrezui lo angin midang chu a be zung zung a an kal sawn takah chuan a thaw huai a an kal liam hnu chuan a kal ve ta a rimpui te in lam chu a pan ngal mai dawn nge dawn lo a rilru chu a inhnial nasa mai a rimpui te in lam chuan a rilru a duhna chu a hneh ta deuh ani ang a pan ta nge nge a a hmaah chuan rimpui kal hai hai ang ten a han chuang tawh vel thin a amah leh amah chu mi apa i awm dan hi miten an nui zat che ani a ti rilru a rimpui te in a va thleng a inchhungah chuan lut ngalh mai lovin kawtah chuan a han ding vang vang phawt a midang emaw inleng dang tawngri emaw a hriat loh awang chuan kawngka chu kik pa in a han hawng a rimpui kawng rawn hawn tum nen chuan an in hmachhawn ta chawt mai than tluanga chuan min lo hrethiam hram te a inkal si lova ka rawn hawng ngal tawp mai sin a lo ti vat a inkal emaw ka ti a hawn ka rawn tum a hawh lo leng rawh ka lo in bual zo chiah a kan in thla lawk ange kanu pawh a lam hil bik lovang a ti a zo lian a chu pindan atang chuan a lo chhuak a utluang i lo leng lo a tih zel hle mai thil zawh duh che ka nei a ti in Bible a la a hriat thiam lo lai chu a lo chin chhia chu a zawt a than tluanga chuan a hriat anga angin a hrilh fih a zo lian a chu lawm takin pindanah chuan a lut ta a rimpui chuan ka in bual wang nge ni a vat deuh riawin ka hria vat i ti ve lo maw a ti a than tluanga chuan boruak hi a lum vak lo hrim hrim a in bual phei chuan a vat duh ngawtang i va in bual zan reng reng ve a ti a chhun lamah ka in bual hman si lova vuin phei chu ka tlai buai a ka hawtlai deuh bawk nen a ti mai a than tluanga chuan zai in chu in khawm turin ka rawn sawm ang che ka ti zet a ka lo tlai ve deuh si a ka rawn sawm lo che ani a ti a mi rawn sawm pawh nila kala thleng hman lo mai thei ani tiin mare mi chuan a lo chhang a than tluanga chuan rimpui chu a han melh vang vang a hmel chu thar sar leh nungsar hian a hmu a he sen tai tak mai leh a bet meng fia pawl raih mai te chu ni dang zawng ai chuan a tha leh zualin a hria a han kuah lawk a hmangaih thu han hrilh mial mial mai hi a chak a rimpui chuan in ve en duh ve eng tin nge ka awm a ka mak ta deuh em ni a ti ha mai a nui sang bawk a i mak ta deuh nge mawni dawn le ni dang ain i zang khai tlat mai i hmel pawh a thar sar mai a zan in chu tawngtai na tawi te tal inu hovin kan hmang thei ang chu tiraw a ti a chu tiang lam bawk chu i sawi leh thin a kan lun dan nen a in rem ve si lova ki chu ka hlau ania pathian thu lam sawi hi chu ka hlau ngoi ngoi ka rilru a ti buai rimpui chuan a lo ti a than tluanga chuan hlaumah ta che inun hum him tura i pian thar leh i mang an hun pawh a i ṭanpui tu tur che i hlau tlat chuan eng tin nge chandam i ni theiang a ti a zo lian a chu a lo kal a ka hlau ti zela a ṭha lo ke pawh nangmah ang tho ka ni a hlau chung chung leh zak chung chung ka ti zui zela tunah chuan ka sual zawng zawng te pawh ngaidam ka ni tawh rui hlo laka pawh ka fu hlimin ka nun pawh a zalen tawh em em ani tunah chuan rui hlo wanga luhei ber bur te thin ur te nat tlok tlok te pawh ka nei ngai tawh lo chu mai pawh ani lo thla hi a muang ru veng veng tawh mai ni a rawn ti a rimpui chuan ka awi lo ve ke chu han piang thar pawh ni ila tu man awi chuang lovang thian khawm tur ka nei tawh bawk hek lovanga ka in khawm ngam lo bawk si chuan ka tan a khuar thlak hle nge yang le uin ama luak a ei leh a vukin bual fai tawh pawh sirdia ka let leh ti ang mai a ngai ka tluk leh si chuan a rap thlak dawn em ani a ti than tluanga chuan marem chu tiang ani lovang inun isima i piang thar phawt chuan nun chhung ril atanga thla na leh hlimna thar i nei tawh anga nangmah chauh pawh in englai ma in i khuar leh tawh ngai bawk hek lovang chu bakah tun ain thian tha inga anga i thian te pawh fel tak tak an ni tawh bawk ang thalai te han in khawm ve chiah la chuan thian tha tak tak i nei ngalh thuai mai ang ke phei chuan hetiang ini chung pawh in ka kawm reng chiah a
I han piang thar ngat phei chuan ka chil ringa tang che a ti a rempui chu anui ta vak vak mai a ka oi chuang lo lutuk tuna i lo len pawh hi min kom duh wang ani lovin ka lun dan min en thlak i duh wang lek ani kha nang ni ang te zawng ka hre chiang mai veng chhung atan ka hnokem rui lo ka zuarem ka ke e sem tih vel in hriat duh wang mai mai lawm ti in a rin thu deuh chuan a ti ta zek mai a than tluanga chuan rempui kut chu a vuan tat chawt a marem chutiang ang chuan ani maw min lo ngai a i mi ngai ang chu ka ni lowang chutiang chuan en thlata che ila i rin ain kaman ngun tawh ngawt ang che a ti a man turin ka awm ngai hlei nem thil ka ru lova mi ka ti buai ngai bawk lova mi ka bum ngai bawk si lo ka nein ka rui ani mai a ka nei lo chuan ka rui lo mai veng tan hnok sak le buaina siam zawng in ka awm ve ngai hlei nem nang ni ho en thlak le chui ruk reng nih hi ka khamin ka duh tawh lo ka hrilh mai ang che mi en thlabuai duh tawh lo mai ro u min man na chan in hmu chuang lowang a ti a than tluanga chuan marem ani le ka han sawi ve ang aw ka en thlak lo zia che chu mani lok khan i rui lutuka i thian nu thil zawrh te pawh tam tak i tih chiat saka hmanzan lok pu in duty in an man cheu kha khata pawh khan ke chuan rawn chan lo cheila chuan i chan kha a se hle ang veng dang i khuasak dan te pawh hi ka hre chiang viau a sin zan in thleng hian i awm dan ka hre vek vui tam tak ka hum che in i kalna chin hi ka chui ru reng che a buaina i tawk ang tih hlavin ka veng lo reng bawk che ani hi ka hmangai em che a i lo that thuah le beisei in theih tawp ka chhuh a chu chu chung pawh a i la hre thiam duh lo ani chuan tun atang chuan duty ka nihna angin ka en tawh ang che a ti ve ta khawl mai a rempui chu a han ngawi wang wanga a thaw hawk a utluang ka thiam lo ani min ngaidam rawh ka laka i that a kan nu fatana i tangkai te lul nen aw kan nun dan hi chu ka va han ning ve tak em engwangin nge kan nu pan lai te khan ka lo thi daih mai lo chu le kan nu le pa hian ka te lai atang khan min lo kai hruai dik se hetiang em em ka theng lo tur ka pala zungul vei ka nu la ati le chi a atoke soi to sui inu le pa chu idem thei lowang inu chuan englai men i chiat na tur adu ngai lowang ti hriala na na khum atang pun angai tu em em jok che a ama dem zong i tong tur ani lo tuna po i tu chuan ala tlai lo ve ati a rempui chuan o awa han hriam tak em ka awm dan hi ka duh dan ani si lova ka tan chuan thi pawh hi a tha zawk mai ang engwanga ladam ve reng nge maw ka nih chiah le he khawvelah hian ka tan hlimna leh thlamawlna tur awa han awm lo tak em a ti a a hmai a hup tlok tlok a than tluanga chuan marem chutin beidawng mai mata che i ngei tuah dan la chu hma i sial lutuk ani chu he khawvel hi chu tu tan mah hlimna ani bik hlei nem tu man thlamawlna an hmu bawk hek lo ke ni ring tu in ti ngei te pawh hi lungngaia kun ni le thin ur ni kan nei lo bik hlei nem nun beidon wanga thi daih chak ni pawh kan nei ve thin a sin mahse chung beidon na le thin ur na zawng zawng min hne sak tu pathian kan auh vat chuan chutiang nun ram atang chuan min hruai chuk leh hlau thin zawk ani a ti a than tluanga chuan marem chutin beidawng mai mata che engei tuah dan la chu i hma i sial lutuk ani chu he khawvel hi tu tan mah hlimna ani bik hlei nem tu man thlamawlna an hmu bawk hek lo ke ni ring tu in ti ngei ngei te pawh hi lungngain kun ni le thin ur ni kan nei lo bik hlei nem nun beidon awanga thi daih chak ni te pawh kan ngah ve thin a sin mahse chung beidon na le thir na zawng zawng min hne sak tu pathian kan auh vat hian chutiang nun ram atang chuan min hruai chuk leh hlau thin zawk ani a ti a rempui chuan utluang tunah chuan nang chauh hi ka lun thluk hretu awm chhun ini tih ka hreta ka khawlo na zawng zawng pawh keimah ka in hriat chian tlukin min lo hre chiang ta si a engtin nge ka tih ta kang le adik tak chuan ka ra theihna te kan nu fa ho hre awmna te awang hian tih lo tur ka tih tak mai ni atama ka suah sualna hi simsen rual ani lo kamang anna ka han thlen ve thin na ka thian tha tak ka lo tih ve thin te lah chuan
an mi hnem thiam dan le min tranpui theih dan ve chu rui puya sual kawng zawh le hrep hi ani mai si a engkim hi a buai zo vek tawh ani a ti a than tluanga chuan marem ani le hetiang zawng hian i han sawi ve thung te ang he khawvelah hian tu manin hmangai tak tak lova lele vanah hian mi hmangai tu pakhat chiah kan nei a heng kan lo in hmangai ve le chhawn na unau in hmangai na te nupa chhungkua in hmangai na te pawh hi ama atanga chuak vek chu an ni a ani chu kan pana kan hriat lo phei chuan hmangai na kan nei lo ani mahse ani chuan mitin hi in hmangai turin min zirtira chu thu chu ka hriat ta ka von reng awangin nang pawh hi ka hmangai ta che ani nangmah ka hmangai che awangin i hmangai te pawh ka lo hmangai let ve le thei zela chu hmangai na kan lo nei theih na chu pathian ani pathian kan rin hian a thu te kan zawma in hmangai ton vek tura min ti awangin hmangai na kan lo nei ta ani rempui chuan engtin nge chu tiang chu i hriat theih a ti a hei bible atang hian mole hei hian pathian duh dan le pathian rilru zawng zawng min hril vek alawm bible hi chhiar ve thin la i hre vek mayang i nau pawh in a hriat vek tawh hi a ti a rempui chuan ani dawn take ka lo vahan khawlo rei tawh tak em tun hma pawl sawm ka zir lai te kha chuan bible pawh ka sir ve thin kha ani a ka nun hi a lo vahan bo chiang tak em ruihlo hian min lo ti a zo tawh ani hi utluang tunah chuan nangmah awangin nangmah liau liau awangin ka harh chuak ta ilaka ka vahan lawm tak em a ti ta mol mol than tluanga chuan thinlung taka lawm chungin marem keimah awang ani hlei nem pathian wang a lawm ke chu a hmanraw pakhat ve chauh ka ni a anin min hmang lo se chuan hetiang thu hi ka hrilh thei bik ho lowang che mihring atanga chuak hmangai na ni lovin pathian hmangai na zawkin ka hmangai che a hetianga i duh wang pawh ni lova min hmuh hlau reng renga in kil thim lai le hmun tawp tin reng i tawn thin chang te le khawvawt le ruah sur pawh pawisa lova huh hnep khawpa awm tir thin tu che he hmelma pa na thawh dan hi ka hu ani chumi dodal tur chuan theih tawp chhuah ka tuma i tan hian englai pawhin ka tawng trai thina nangmah pathian hnathawh a lo lan ve hun tur hi ngak hlel takin ka lo thlir reng thin a sin a ti a rempui chu a ngawi renga chutah a thawt a kawk kawk a a ban te chu a lek ta vak vak a than tluanga chuan marem enga ti nge tiin a han chela a than fim te chu a tla zawih zawih a zo lian a chu a rawn tlan chhuak vata a safar a nih kha engtin nge kan ti ang a ti a than tluanga chuan zowa kan enkawl thiam ve bawk si lova na chawk na rawn lala pe phawt mayang a ti a khumah hahdam taka mut tirin na chawk na chu an pe tang ngawt a rei vak lo hnuah chuan a mu hil ta bor bor a zanlah chu a rei tawh bawk si a than tluanga chuan than tluanga chu a mu hil lo reng reng ani rempui chu engtin nge awm zelang a lo thim mayanga anih lo pawh in a lo buai vak mayanga a vahan khawngei thlak tak em a nulah saw ti saw ani a thalai le kawhhran pum huap ang te pawh in hetiang mi hi chu tranpui tur ani dawn lawm ni hetiang atan hian a lawm rawng kan bawl a ti rilru mol mol a zingah chuan a thawva a insiam sok sok a thian pa te in lamah kal ta a nau thang te chuan a tluang kal ta chu a enzui a tun lai a awm dan chu mak a ti a engemaw rilru hah la riau neiin a hre tlat a kanu ka hi i hau te ani lo maw a nung chang hi a danglam riau mai thalaiah ni se a in thlah dah bawk si a zanah ni se rei tak tak thleng a menga ke chu a awm dan hi mak ka thil ru riau mai a ti a pa zawk chuan a in tipui tling ve tan ani hi tunlai te phei chu thalai ho rong bol na a buai reng ani lawm ni a ti a ni i uzong a danglam ani hi bialnu te pawh kha a nei ve tawh ani lawm ni anu chuan a lo ti ve bawk a thangte chuan teuh lo lutuk a bialnu emaw kan lo tih ve te kha chu biak pawh a be ngai lo an sawm pawh in a leng ngai chung lo ka ngei a ti zawk ani kha
alo ti a anu le pa chu an nui ta hok a kha nula te kha a trai na fel viau sin mole han du ve se thamai tur an ti a than tlunga chu a thian luai te in awa thlen chuan luai po chu alo tho dai to a luai ruma chuan an ti dun ta a luai hne na chuan luaya a hriom ka ti khop mai tunlai ko dan chu thalai lama po hian ka tui vak to lova ka in chung khura ni se ka hlim to bok si lo ni zan la kha leng tura min som pu in ka du lova ka ril ruwa rem puite va tlo kha alang tlat maya ka vakal chu a fu nge fu lo po ka ra thiam to lo adam lo ta vak maya a khura a boi ta chiam maya na chona kan e tir tang nguta karon ho san ta a eng ang takin om je zelang mo an ni so kan ngei tu an ngai tlatin ka hria a ti a ni e ke po kalungai tu ve me ka sin anau tela so a fel ve rio maya ma rimi tak po so chen chel deu ila a thamain ka ringa sin alo ti ve boka than tlunga chuan phuru fe hian ni e mi hring lama an din hun an khongai thak bok si tharau lama an pache bok si engemaw ti taka kan ngei tu alo chuan hetiang mi te tan rong bol tura in pe hi kan ni sia alo ti vata luai le than tlunga chu rempui te in lampan chuan an kalta a than tlunga chu engemaw ti tak hian a oma rempui chu mu achak rolin a ho phura ma se anura chuan be se na sang tak aneya alo that chu le a nun kong pa ngai a zo le chuan a hmangai thu hi a hrilanga kumkhu atan nu puya anei don ani chutiang vel ngai tu chuan a hlim hle a ma se angai tu na chu a thin pa hne na po ala soi chuak ngam lova han hringat phe se chuan anui zat hle lo po in mak chu ati ve nge ang le anu le pa te pun an du hau lovanga mi mu sit le mi ten en dong pha don ani a chu mai po lani lo chewa arong bol ten a siat pha vek don ani aril ru chu a hnul le ta roya rempui te in an vathan chuan rempui po alo thale to a alo in siam mola rempui chuan uloi ti khan kanu kha lo ko mai ro u ka kalangai to ka tai don tlat ati a loi chuan i va chelo ve a ka tianga don nga ring chuan a thalo wanga a han ti zuya rempui chuan a teu lo e mai tu man tha min la tingai lo ka man mo tak tak ania ka tlai to sia tina chuak ta a than tlunga chuan a en zui vong a ava han du om reuh tak mi patan chuan mangai hli chi ani mole ma se apoi te zong ani hi tu man enga am an ngai lo le mi ti lung ten inisi ale atir vonga luai le than tlunga po chu an leng talwa in ava thlen chuan thangte kalila tram khop mai choi milo siam te kalo i vat te ang ka chaw rio mai bok sia atilut ngala thangte chuan khunga ikal daya zinga kalna turpo soi masalawa ithang bo wang mai le ti lo zo thuaya cho chu kalila tram ka ti kha khunga kanu hi om tia azo mek line anu chu chauka chuan lo luta e kanu siami chu voina em ni lo then don kha alo thleng harang em le thangte la hian ka korpo asu thadu to lova chu lova midang om ve hian min haw lo dewa chuti lo chu cho po in rualin ka e ve ngam to lo ani ber hi ati a thangte chuan moina kanu thom nobal anga lutuka ka ha to min lo suk ve ka ti po in adu mi lova choi po siam du bok lova min tir zel a u hi so min duat lo ve ngot mai lo ti ve boka than tlunga chuan ka duat hle che hi o na tho tur om se ka pui lo ngai che em ni chhuat ni se ka no pui vek che a alo ti ve zunga anu chuan engkim in ti pui vek tur in fel khop mai ma nang khoya amo ilena choi hun po hrelo khopa len ren tur ani ngai lo ati a thangte chuan ke chu rin ka nei mai a ming chu lian alo ti lai mekin lo sei te vet su ani so ka ngai zong po ani lo kanu ma mi hi atong thei e mai ka tuk fok don ania atia an in kol zaka rempui ve thung chu dor nga kina boi hle a chuti line a thian ten an ron som sek boka be se la chuan a thut chil rul mai boka be se nen chum dum doi chun an leya an eile tange a ma se ru chu anuam thei tak to lova ati don lo le atak sana tur boxi chumi hani en kol thade na tur ani to boxi lo klaya chuan ru rom zetin ho naka ina thlen don trep chung kung sira zun ina chuan zung tur angina luta damdoi bur a
adam doi bur a chu a phora a in ta pop maya a bur ruak chu a pai topa a kal ta sok soka tu man min hmulo emo ti in ngai tha takin a hol ta a than tluang a chuan rempui ko sak dan chu alo hmu vekin alo hraru veka a ril ru an em em maya rempui chu sual ati boka anu le anaw te pawh ngei tu lova ruihlo ringot mai a han buaipui te chu a chang le sim du awm takin a awma base pawh ngei awm takin a awma a kawm le tho zela a ngei tak tak lo ani ang hetianga awm reng chuan a tawpna chu ala che hle ang mahse ava han khoi thlak dawn ve a khai ka ngei tu dan hi a thalo ka dem mai tur ani lo ka than pui jok tur ani atan hian ni khat em pawh kalain pe hlei nem hetianga ruihlo ngai te le than pui ngai te than pui tur hian ani lom ni rong kan bol ve thin hetiang mi khongai thlak te hi isua ke bula kan ngat tur ani ati a khua chu alo tlai to hle a thian pa te ina pawh lut koi to lovin a haw ve ta zoka kong tlonin a ril ru ngai tu na chu a kawma a thil hmu le a hriat te chuan a ti chawin a ril ru atina em em a thlak danglam turin ti thei engma a nei bok si lo a hmangai ber la chuan a hmangai em em ani ti pawh a hriat sak lo mai baka hrin pawh la hrilh ngam bok si lo o ava han pui tak em ka ril ro chung ril tu ma min hriat pui si lova hetiang mi seduk dak lo tak hi keila in ka hmangai tat si anu le anaw pawh ngei tu lova ruihlo ringot mai a han buaipui chu a chang le sim du awm takin a awma base pawh ngei awm takin a awma a kawm le tho zela a ngei tak tak lo ani ang hetianga a awm reng chuan a tawpna chu ala che hle ang mahse avan khawngei thlak dawn ve a khai ka ngei tu ala dan hi a thalo ka dem mai tur ani lo ka than pui zawk tur ani atan hian ni khat em pawh kalain pe hlei nem hetianga ruihlo ngai te le than pui ngai te than pui tur hian ni lom ni rong kan bol ve thin hetiang mi khawngei thlak te hi isua ke bula kan ngat tur ani ati a o ka thin lung hi han thlak danglam thei te hlo ila chuan ka tun hmanun ang khan kom le mai tur ati tamaya ding takin in lampan chuan hotanal nala ina thlen chuan mutpin dan lam apan ngala van nei thlak takin a chung te chuan akal na chin hriat tumin an zawt lova ani po in a soya tumbok heklo khuma chuan awamuta wanga a han mut pawh chuan a rin ai ten muthil mai harsa ati a amu hil ngal thei ta hau lo maya thil thleng te chu a han ngei tu kol thina a be sei lo le rin lo tak main reng pui zun chuan a phuar bet tat ni hian a hria a han tal chu atuma sat pau le a ui bok si a chutiang ngai tu chuan jinglam khowar lon hnaiah chuan mut chuak chuan a ron zem chi chia chumi hnu chuan tui takin amu hil thei ve ta ani chhun zawm le zel tur